start menu Microsoft Office kan kalanga Microsoft Office Word kan kalenga chuan tuna chuan page setting kan jirdoni a page kan setang page layout kan kalang ribbon tabs kan ti kha ribbon tabs kha lo ni ta ribbon lo ni ta chuan page layout kan kalanga page eng size nge kha kan hriat lo chuan kan print sual thei ta ni kan print tanga alo lang kim lo emo alo lang te lu tuk thei ta chu wangin a page setup hi poimo em chuan page layout kan kala page layout chuan set tu lom ta ni size A3 oma A4 hi kan man lar deuh chu ni ta ni legal te po kan mang tho ama se A4 hi man lar deuh te kha ni ta A4 kan dang chuan orientation hi lom ta orientation hi landscape le portrait hei chu a hlai zong in alo lang ta hei hlai zong in lo lang ta chuan hlai zong in lo langa hei hi atung zong hei tung zong ka hriat tur chuan dahian margins salawom le ta ni margins normal ani tuna narrow hei helai mi hi vanai kek kan du chak lampang po an nai kek kan du chuan narrow kan da khan 0.5 helai le helai kari 0.5 ani ta ni chuan margin 0.5 tiang inches chan ve tling lo deuh lek khani ta ni hi inchi chan ve tling lo deuh lek inchi chan ve chu 0.6 kha lo ni ta chuan inchi khat inchi khat lo ni ta ni inches khat te po inches khat ti kan chuan hi lo ni ta weight a pokan da theya chu kan du ang thlapin kan set thei custom margin sa kan kalanga ta hian top pe hi top ania achung top ania hi engza ta hlat nge kan du 0.2 le ka po kan du thei ta bottom po hi 0.2 kan du theya left hi veilam pang hi 0.6 kan dang e po hi 0.6 ti khan chuan hei landscape le portrait alo ni ta mai ta chuan ta hian hei A4 ani na te kha lo lang mai chuan kan okay ang ti kha nei helai mi 0 hi 0.2 kan tia 0.2 kan tia hi 0.6 kan tia lam pang po 0.6 kha ni don ta ni 0.2 wen pang po hi hei layan bang bang ila 0.2 kha ni ta ni thu kan an chunga the quick brown fox jumps over the lazy dog kan tia chu phei char chinang the quick brown fox jumps over the lazy dog the quick brown fox jumps over the lazy dog kan helai mi kha 0.6 ani ta chung ka page adjust dan deuh chu lo ni mai ta chuan chuan hei phe ka hi kan print na tu kha legal lo ni chuan size hian legal kan thak mai ang legal kan thak anga hei legal ani kan print na tu kha eng size nge A4 nge A3 nge legal kami kha apoi mo lai ani ta ni chu kan hriat chian nge kha ngai kan hriat chian nge yang kan print na tu ra kha chan chu kan print na tu ra zir khan size chu kan adjust don ta ni A4 kan du chuan kan ti theya a margin po hi normal kan da le thei ta ti khan normal chu lo di ta ni chuan kha a page adjust dan chu ni ta ni chun tuna hei kan lo chutai kan lo control A control C le control V kan lo kan control V ti khan control V chuan hei lo ni ta control A kan hmanga a hma kan zir to kha control le J kan hmet theya kan justify theya hei hi hemi hi
kan bold thaya hemi hi kan italic thaya hemi hi kan underline thaya chuan hemi hi kan straight through thei boka chuan tlai mi chau da quick brown fox chau hi a font kan change thei ta font color kan lo thlak thei ta ni tlarang hian a font color kan thlak theia font color kha chuan jumps hi kan du chuan helai hi jumps over the lazy dog hi kan highlight thei bok ta ni tikhan chuan helai mi hi a font kan change thei bok ta kan du du dan ta hian in nei chuan a font in nei chuan font kai nei chuan font ka sang khom ta ni hei man du bi te po kan ta thei ta le ma sil de ulek te po kha man thei ni du chuan font in nei chuan tikhan chuan helai mi hi kan ti lian vak bik thei ta tikhan chuan kha mai ta ni chuan hi tlai mi hi tlai pi deuh kan da du chuan tep kan hmang thei ta tep hmang lo pon helai mi hi kan hmang thei ta ni tikhan he vain tep hmang lo chuan helai mi hi kan hmang theia helai mi kan hman chuan he vain a phei rol don ta ni increase indent ania increase indent kan hmang theia tep kan hmang theia tep kan hman lo chuan increase indent poi kan hmang thei ma se hi chu vai hin rol phei vek don ni kan hmang chinang tikhan hei kan phei liang chuan tikhian alo om ta ni hei zong hi kan du jong control a hi hemi hi format tire vek ta ni format sang hanga tire veka ma se highlight na chau kha no color kan tile me lai mi click lawin tlarang hian select ta tlarang hian kan ti ta chuan kan du lo chuan kan click na no color tikhan ani mai ta chuan control a select all na aimo khat ni thum kan click a control le j kan met kan me kan lo rual ta ni tlang kha ruala n te lo nuam ta ni chuan tiang ho jong khani sida